Pasaltha Vawmsata bung 47na Ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi Suangpui Lal Awkliana leh a upa te chu an thukhelin ko ri a tu hle a ni tih hriat tak hian khabe dawm vang vang chungin an ngawi thap mai. Umm chu, engtik hun nge kan chet chhuah hun tur chu? Chiang takin han sawi teh u. Hei zan pawh a rei lam lek lek tawh mai a, kan thu hrual mum vat a ngai e. Lal Awkliana chuan an ti lung lung a. Ni e, he thil hi kan ur lawkna a rei viau tawh mai a, kan tlangval te pawh an phur zek zawk tawh hle in ka hria. Hetia kan chip ho leh ta rau rau a nih chuan a rang lama chet chhuah dan kawng ngaihtuah ila a tha awm mang e te kan ti deuh. Upa pakhatin an tih charh charh chuan upa dangte pawhin an lo tuihnih ve sap sap a. A, unaupa, kan chuti takah chuan kan lenlung bak thak ho chu Ṭomir thlaral hma ngei hian bei ila a ṭha ka ti e. Hei, kan Zahranga te unau lah hi mawnga hawlh ang mai hian an phi cheng tawh mai a, an inbuatsaihna lah a rei khat tawh. Duhdan chuan naktip lamah khian chhuak mawp mai la a ṭha lawng maw aw kan ti deuh. Lalzakhupa chuan an ti ban deuh charh charh a. Nia, ka pa awk. Kan beidawn a nih chuan ka pate sawi ang khan Naktip lamah chhuak tur chuan inbuatsaih la a tha ang e. Zahranga chuan an ti vei phar phar a. Nakin deuhah chuan Lal Awkliana chu han khuh deuh khurin, Umm, kan thu chu hrual mum dawn ang aw. Kan ngaihdan pawh a rual khat viauin a hriat a. Chuti a nih chuan naktip lama che chhuak tur chuan inbuatsaih la. Zing lamah tlang au au nghal bawk se a tha mai ang em? An tih chuan He khai, chu tluka tha chu a awm lo ve tiin upa te chuan an lo tuihnih tliar tliar a. Chumi tuk tuk thuan ei kham chuan vaibel pak tual tual pah hian Keisata chuan, He pasal tha te u, kal in tum tak tak si chuan tluang takin kal ula, dam takin in vangkhua chu thleng ang che u. Hun awl in nei apiangin rawn zin thin ula tha tur. Hei, eng emaw chen chu Keithata hian a va thlah dawn che u nia. In rawn kalna lam ai khan Saikah tlang dung lamah kal ula, a hnuk a hnaih zawk ka ring a. Kei ngam anu, kawngan mamawh tur te kha a tam lam hretin fun sak ula tha nge. Mihring chin hriat a ni lova, duh aia rei pawh thang palh thei a nia. In ngaihawm dawn hle mai. Hetin rawn lan takah chuan vanglai kan ngai rum rum mai dawn alawm le. An ti charh charh a. He pasal tha, nang pawh lo dam vawng vawng la. Khuanu zarah a dam kan hauh anga, kar lovah kan inhmu leh vat mai thei a nia. Chumi hma zawng chu dam takin lo awm ang che. Buala chuan lo tipui thu ve khukin Keisata pawh a bu nghat nghat mai. Chutih laiin Darthangpui erawh a ke zungpui a chhuat thai niah niah pah chuan leilam bihin a ngawi vang vang mai a. A ngaihtuahna ah chuan eng dang a leng mawlh lo. Vawmsata ten an kalsan huna a awm dan tur te chu ngaihtuah rauh rauhin a lung a leng lawk hle a ni. Umm, eng pawh ni se ka pa Keisat, kan kal dawn rau rau chuan tlai chhiat lutuk hma hian kan kal ang e. Lam hla kal tur te kan ni si a, kan thleng hla hman lo dang e. Hrangvungan an tih hlut takah chuan tho sang sangin pawn lamah chuan an chhuak ta dial a. Vawmsata dara ben thuk pah hian Keisata chuan, Pasal tha, i hmaah eng thil pawhin hmuak che sela zam ngai hlek suang che. Ka en vang vang che hian i khua leh tui te laka i mawh pawh a sang hle dawnin ka hria. Chuvangin hei, Hun i langa a, fimkhur takin awm la, kawng engkimah hnung lama mit nei ang ranin awm ang che. An tih charh charh chuan, Pasal tha ka lawm e. I thumin thla chu ka vawng reng ang. Tih pah chuan Vawmsata chuan Darthangpui chu an zai ralh a. Darthangpui pawhin a pa hnung atang chuan mit la lo lek hian a lo melh vang vang mai. Khaile, kal ang aw. Bualan an ti leh hlut chuan kawtchhuah lam panin an inzui ta diah diah a. Darthangpuite ho pawhin dam taka inhmu leh tura duhsakna hlan chungin an thlir liam ta a. Vawmsata te ho chu hmanhmawh ang reng tak chuan kal nghal vawk vawkin kawtchhuan thlen chuan mi pawh an lo awm deuh thap tawh a. Chutian khual pasal tha te an haw dawn takah chuan engtikah emaw a lo zin leh ngei tura ti chung leh dam taka an khua thleng tura duhsakna te chu an hlan sap sap hlawm a. Vawmsata te ho pawh kawtchhuah chuan rei awm lovin kal an siam zui ta par par a. Pasal tha rual tih takah an chak par par bawk a. Chawhnu her a nih meuh chuan an thleng thui tawh hle a. Keisata sawina Saikah tlang dung inkhawh tawpna Lentlang ram nena an inrina kawrpui ruamah an awm der tawh a ni. Umm. Eng pawh ni se thiante u. Helai thleng hi ka lo kal ang e. Hei, kan hmazawn tlang dung hi Saikah tlang dung intanna a ni mai a. He tlang dung hi in zawh tawp tikah Chhak leh thlang hawi zawngin tlang dung mar tha zet a lo awm ang a, in kalna tur lam ve ve ah tichuan in peng tawh mai dawn a ni. He lam chu ka pa sawi ang khan a hnuk a hnai deuh a, in tluan chuan in lo kal lam ai khan in thang rei lo tawp ang. Tiin Keithata chuan ram chin te chu an hrilh dap dap a. E ni e thiana, let tawh tak rawh. Duaiin i rawn kal hla mah mah a, i let lehna tur a hla mai mai a ni. Vawmsata chuan a lo ti dam thlap a. Tichuan chulai hmunah chuan inthenin Vawmsata te ho pawh hma lam panin kal an siam leh ta a. Chutih lai mekin Suangpui mi ralkai thei chin zawng zawng deuh thaw chuan an hmanraw neih ang ang nen len lungkhua phing chil tumin an pasal tha te kaihhruaina hnuaiah an pan ve mek a. An hotuten an fuih thiam bawk a, Tlangval rual chu an phur hle hlawm a, hmalam panin an kal sauh sauh mai. Lalzakhupa fapa te pathum bakah Zakhupa unaupa Kaihzawl Lalzathanga fapa Zahranga pawh a tel ve bawk a. Ani phei chu midang ai mahin a phur fal emaw tih mai turin a kal bu tlut tlut mai a. A pa leh a unaute phuba lakna hun tha a nih bakah Kaizawl tlang an thut theihna tur atana thil pawimawh tak a ni tih hai mawlh hek lo. Lenlung khuate tlawm lai hmel hmuh chu a chak tak zet tawh a ni. Chutiang bawkin Vawmsata te pawh chhun zan sawi lova an kal ngat ngat takah chuan an thleng thui tawh hle a. Khawchhak lama Saikah tlang dung inkhawh tawpna chu thleng tawhin Keithata sawi tlang dung an dai luh lohna chu kawrpui khat chavin a dan tawh a. An awmna atanga vaibel bank khat zuk chhung vel an kal leh hnu chuan Keisat a sawina lai hmun chu an thleng ta. Mahni khaw lam ve ve an panna tur hmun a nih tawh dawn avangin chu laiah chuan vaibel zuk te siam pahin mawng an hung a. Umm, thiante u, helai atang chuan khaw lam ve ve kan pan tawh dawn chu ni mai a, in ngaihawm dawn mang e. A rang lama inhmuh leh vat kan tum a niang chu. Buala chuan an ti a. Ni tuk e a, a rang lama inhmuh leh kan tum dawn nia. Amah erawh chu lawi bual lama inhmuhah kan ti ve tawh niang chu. Ralkunga chuan lo ti zavin an nui dar dar a. Nia, kan va tawh tlat mai si cheu a, kan thaba chu engtikah emaw kan rawn sut a ngai ang chu. Vawmsata chuan a lo ti ve khav a. Vaibel pak talh talh pah hian Hrangvunga chuan aw han thian khurin, Tak tak a kha, a rang lama kan bawh zui a ngai dawn a nih kha. Paul kut thlaral hma ngei a chin fel hman dan kan ngaihtuah ngai. A chhan chu lam hla awm te kan ni a, rei tak inrial chi ni lovang. An tih chuan an lo tuihnih tliar tliar a. Vawmsata erawh lehlam hawiin a kiai suk suk mai. Eng emaw chen chu lai hmuna an chawlh hnu chuan a rang lama inhmu leh ngei tura intiamin mahni khaw lam pan ve ve tur chuan an inthen ta a ni. Ni khat an liam leh meuh chuan Vawmsata te thian dun pawh an kalna khawchhak lam tlang dung mar tha zet chu zawh liamin an piah chhim chhawng zawnga mual inkhawh kham ruih maiah chuan an kal leh ngat ngat a. Karah zan khat an thang leh hnu A tuk ni lenga kal leh ngat ngatin pahmei zanriah chhum hun velah tumpang kah ngaw chu an inchhir thleng ta hlawl mai. E, tunah chuan kan ram valh chhung kan dai lut ta. Engtik hunah pawh thleng mai ila, mahni khawpan kan ni rih a, a hahdam thlak e. Buala chuan han ti bal balin Vawmsata erawh eng sawi lovin a kal bu tlut tlut a. Chutih laiin Suangpui pasal tha rual te pawhin Lenlung ram valh chhung thuk tak an rawn dai lut ve tawh a. Tunah chuan kum hmasa lama an lo neihna. Saza kham ram chhungah an awm der tawh mai a. Kar lova hmuipui ram chhung an rawn dai luh ngei a rinawm tawh a ni. Khaw chhung lamah pawh Laldarkhuma leh a upa te chu Lalnu Sangvungi zu fang siam thlum tui zet mai dawm pah chuan Luka Sangpara an thu far a. Tuala naupang rual che tla vel chu an nuihpui huah huah reng a, an boruak hip a zangkhai ang reng hle a ni. Taka kan thu dang a lai chuan mahni pasal tha buala nu sawi hmangah tun tum pasal tha vawma leh buala zin hi zin satliah mai chu an nih hmel lo khawp mai. Pasal tha Hrangvunga te ho khan eng emaw tihpui an tum deuh a nih hmel. Upa Khuanga chuan nuih huk huk pah hian an ti a. Eu, chuti elo? E, ka rin dan chiah a ni. Awmze nei lovin khang mite kha an lo kal ka ring lo reng a. Upa Runlawia chuan a lo ti ve hlut a. Eh, eng thil ah nge an lo kal te vak chuan le, Upa Khuang? Upa Luaia chuan han ti he haw in, A, thil tha lam a nia. Lentlang lamah an thianpa vawmsat atana ran ngo zawn tum an nih hmel. Upa Khuang an an tih chuan, Eheu! tiin an phul zui hlut a. Ekhai, chutiang lam biathu chu maw lo nia? E, a that nasat chu. Pasal tha vawm atan chuan nula fel leh hmel tha tak rawn hmu se tha tur. A nupui man tur pawh hi tumsak hial a nia ka duh ni. Laldarkhuma chuan an ti chuar chuar a. Upa Thangkula chu ngaihtuah muk tak nei tih hriat tak hian hmun hla tak thlir vang vang pah chuan thawk an la ham ham a. Tak tak a nih ngai chuan Taia chu ka van lawmpui em. A lainat awm zo zai em mai a. Nupui fel leh hmel tha tak nei se ka ti ngawt mai. Kimi pawh khuan mo hmel hmuh hi a thlahlel ve tawh ngawtin ka ring a ni. An ti bal bal a. Thim hmul a ni a, tunah tak chuan tualah mi hmuh tur an vang pharh mai a. Fehhaw tlai pawh tunah an thleng kim vek tawh a. Chutih laiin Vawmsata te thian dun pawh Hmuipui peng leh Changpui zawl inkarah an awm mek a. An chhak tuibur hmuam dakal vel lekah kawt chhuah lungdawh a awm tawh avangin thimchhiat tak tak hmain khawchhung an lut hman tho dawn a, an hmanhmawh tawh lo hle a ni. Mahni rilru kawm melh melh pah an kal buk tlut tlut lai chuan an chhak ri hnim kawn zawl an thleng chho tep tawh ang tih ah khuh kharh thawm vawmsat a chuan a hre ta tlat mai. Chu veleh din chat pah a thawm lo chhuahna lam chu hawi nghal chatin Buala chuan melh zuk a, Buala pawhin a hre ve ngei a ni tih hriat tak hian a lo bu ve nghat nghat a. Eng emaw thut tawk thei an nih hre chiangin fimkhur tak chuan ri hnim kawn zawl chu an pan chho ta a. Thui lo te an chho chuan tawng deuh bal bal thawm hi an hre leh ta. Uluk deuh zawk a chian tum chuan tawlh hnai chho leh hlekin chutah zet zawng Vawmsata te thian dun chuan thil awmzia chu ka vai bel tih tlukin an chiang ta kuar mai le. Hmel inhmuh chian theih tawh lo mah se, thil ruang am hmuh theihna tawk chuan a la eng ruan ruan a. Rihnim kawn zawl a mi thahnem tak, hmanraw keng chunga thu thim muk mai an han hmu zet zawng. Muang channa chi a ni lo tih an chiang hle mai. Rang taka tawlh let thla nghalin Changpui zawl an thlen chuan chet lak dan tur te an han ngaihtuah dun vang vang a. Umm. Eng pawh ni se thiana, ti hian ti teh ang. Changpui kawrah hian lut thla ila, thil te mual atangin khawchhung lut chho mai ang. Lal inzawn velah kan chhuak chho dawn nia, kan hmanhmawh ngai. Zanlai vela min bei tum an ni tih pawh a chiang e. Vawmsat an an ti sar sar a. Fimkhur tak leh thawm dim thei ang berin Changpui kawrah chuan an chhuk thla ta nghal a. Eng emaw chen kawr an zawh thlak hnuin Thilte mualah chuan khawchhung lam panin an indap chho ta a. Thimtham hnuaia indap chho an nih bakah thawm dim ngai bawk nen khawchhung an luh chhoh meuh chuan leng len ar a khuang der mai. Vawmsat a sawi ang ngeiin lal inzawnah chuan an chhuak ngei mai a. Lal inah pawh lal leh upa te chu eng eng emaw sawiin an lo thum mam mam a. Zawlbuk lam thawm leh naupang pawn to thawm pawh a tha hle a ni. Vawmsata te chu hmanhmawh takin lal inah chuan an lut nghal a. Lal leh upa ten rin loh taka Vawmsata te hmel an han hmu thut chu hmu thiang lo hmu ang hrimin an phawk deuh hra hlawm a. Eheu Taia, nang ni lo. La haw ru, la haw ru, hei, he lamah hian mawng te han hung ve ula, in kalna chin te pawh min hrilh ve niang chu. Lal chuan a lo ti nghal zung zung a. A, ngawi teh Lalpa, mawng hung hman pawh kan ni chiah lo ve. Hun remchangah kan kalna chin te chu kan la inhrilh turah a ngai ila. Tun dinhmunah chuan thi leh dam thu kan thil hmuh leh hriat hian a hril tlat mai. Vawmsa tan an tih chuan, Eu, eng thu hla nge ni ta? Laldarkhuma chuan han ti hlutin upa ho te pawh an phawk nghal hra mai. Eng lo va nia, tunah hian khulai ral ven buk thlang ri hnim kawn zawlah khuan khawi khua leh tui nge an nih erawh kan hre lo. Min beih tum mi thahnem tak ral thuam nen an ther fur mai a. Zanlai ar khuan vel a rawn che chhuak tur an nih hmel a. Keini pawh Changpui ram atanga lo kalin Thilte mualah kan rawn indap chho ta tawp mai a nia. Tunah hian a rang lama kan chet chhuah vat a ngai. Chutih rualin enthlatu an rawn intir lovang tih pawh hriat a ni lova. Phili viau tur erawh a ni lovang. Fim taka kan chet a ngai dawn e. Tia Vawmsatan thil awmzia an sawi takah chuan Lal leh upa te chu an buai a ni titih der ta mai. Uai! Cheka cheka kan va muang sual teuh ther ther em? Engtia ruahmanna han siam tur nge ni tang le? Rang taka kan tlangval te kan khawm vat a ngai dawn a ni. Lal chuan han ti bah deuh nawkin upa thenkhat phei chuan ngaihtuahna fim pawh an nei hlei thei tawh lo a ni ber a, an buai nghal mam mam mai. Ngawi teu ngawi teu, hetia buai chuk chuk mai lo hian ngaihtuahna fim hmang zawk ila a that ka ring. Hei, thutmuan ar em pawh la khuang lo va. Chung ral ho te chu an vaia hup barh dan kawng kan ngaihtuah a ngai zawk a ni. Nunau ti ral ṭi zawnga kan che nih chuan kan chet sual phah zawk ngei ang. Upa Thangkulan an tih deuh that that takah chuan ngawi nghal thapin chet lak dan tur chu an han sawi ho nghal nak nak a. Umm. Eng pawh ni se Rawta, tunah hian rang takin kan val upa te pahnih kha va ko nghal tawh. Thi leh dam thu a nih avangin hmanhmawh a ngai a nia. Lalin an tih hlut chuan Rawta pawh tho thurin Zawlbuk lam pan chuan a tlan nghal par par a. Karlovah val upa te pahnih pawh rawn lang nghalin, E Lalpa, eng thu hla nge min rawn ko tak? Pawipang a awm ta em ni? Val upa leng khara chuan an ti lut nghal bawrh bawrh a. E khai, lo kal vat tawh u. Pawipang awm teh meuh mai. Tunah hian hei Pasaltha Vawma te thian dun hian Rihnim kawnzawlah khuan ral thahnem tak an awm thu an rawn sawi tlat mai a, rang taka kan chet chhuah vat a ngai dawn a ni. Tiin Lal chuan thil awmze dik tak chu an sawi nghal tawng a. Eheu, ka rei le. Chutiang lam bia thu chu maw lo ni a? Chuti a nih chuan a rang thei ang bera kan tlangval te khawmah ruahmanna kan siam nghal zung zung a ngai dawn a nih chu. Chutih rualin nunau ti phawk lek lo zawngin chet tum ila tha ang e. A thu hrimah ka nau, kha, in rawn thleng tluang maw? In rawn hmu hlauh chu tih zia hle mai. Nangnin rawn hmu hlauh lo ula chu kan chhe vek dawn a nih chu. Valupa Thanghluta chuan han ti hlutin, Nia, cheka chekah kan che sual teuh ther ther hle a ni. Khawikhua leh tui nge an nih erawh kan hre lo, an thahnem hmel hle a ni. Buala chuan a lo ti a, Ani chuan Lalpa, keini chu kan chhuak leh nghal mai ang e. Zawlbuka kan naute awm ang ang thil awmzia kan hrilh anga, nula ina leng te pawh kan inko chhuak mai aniang chu. Tih pah chuan val upa leng khara chu tho hluaiin Thanghluta pawh a tho ve nghal a. Zawlbuk lam pan chuan an tlan kir leh nghal nal nal a. Keini pawh Lalpa kan chhuak nghal ang e. Khuanu zarah eng em kan ti lo turah a ngai ang. Tih pah chuan Vawmsata leh Buala pawh tho ve nghalin Kawngka pui an kan dawn chiah tih chuan mi pahnih hi phel deuh phang chung hian an rawn lut hlawl mai. Laldarkhuma chuan lo chhawn nghal vatin chau hmel zet hian chu mite pahnih pawh chuan mawng chu an han hung ve sat sat a. Vawmsata te pahnih pawh chhuak mai ta lo chuan chu mite pahnih khawsa zia chik zeta en pah hian kawngka pui bulah chuan an ding dun ta ran a. Engtin tin emaw a lal leh upa ten an chhawn chhaih hnu pawhin chu mite pahnihah chuan ngaihthat lohna tur a vang hle a, kan ril a ṭam lutuk Lalpa tih chu an thupui a ni ber mai. Chutia eng eng emaw an inzawh kual mek lai chuan Laltualah thawm lo awm ṭak ṭakin tlangval rual chu ralthuam nen an chhuak khawm sap sap a. Chutah chiah chuan Vawmsata ngaihthat loh rukna chu a rawn thleng dik ta chat mai. Pawn lama thawm a awm takah chuan chu mite pahnih chu inmelh deuh ralhin pakhat chuan a thianpa chu awmze nei tak hian an nghawk deuh salh a. Chu veleh Vawmsata chu rum nghatin a silai cheng kau rap pah chuan Fin kherek chu a chet tum hlek suh ang che u. Tih ṭeng chhak pah hian a tin chilh ta rap mai le. Buala pawhin pakhat chu a lo din chilh ve nghal chat a. Chutah pakhat chu Lalpa ka hlau tih pah chuan an rak vei chul a. Khatin lem chang kual hlek suh. Engti tum a rawn kal nge in nih hi kan chiang teh ke le. Ka thu chu awi ula, in panga him a ni mai. Vawmsa tan an tih hul leh hak chuan chu mite pahnih mizia chu a inthlak chiang hle mai. He pasal tha, i duh chuan min kap thei e. Thih hi kan hlau ther te hleinem. Tun atanga rei lo te ah inkhua hi mei va pah a chang dawn. Pakhat chuan an ti deuh khar khar a. Chu pa melh kuau chung chuan vawmsa ta chu han kiai deuh sukin, In thil tih tum dan kan hre vek tawh. Kawtchhuah in rawn dai leh rualin in mang thak zawk dawn tih hria ang che. Len lungkhua te hi nu thuri zuam ngawt chi kan ni lo aw. An ti bung deuh nghut a. Chu thu kher chuan chu mite pahnih chu a thawng hle ni ngei tur a ni. An meng kawk mai. Umm, thu dang sawi tam a ngai lo. Tikhan rawt a, nget takin an pahnih khan phuar rawh. Inbeihna a zawh tikah an awm dan tur chu a chiang ang. Laldar Khuman an tih nghut chuan Rawta pawh tho thurin Sutpui banah chuan kut hnung khirin a phuar zui ta hmiah a. Chumi hnu chuan Vawmsata leh Buala pawhin Lal in chu an chhuahsan ve ta nghal a. Chutih laiin tlangval rual pawh ralthuam nen Laltuala an tlim hmur tawh mai a. Chutian rik tak khup khupah chuan thup reng theih ni hek lo le. Reilo teah khawtlang chuan an boruak chu an hre ta vek mai a, an ral thi nghal hle a ni. Ral kai thei chin zawng zawng lal tualah an kim khat ta maw tih chuan Valupa te chuan thil awmzia te han sawiin an chet lak dan tur thleng chuan an han sawi dap dap a. An sawi zawh chuan Vawmsata leh Buala chuan hma hruaiin kawtchhuah lam panin an inzui kawi ta duah duah a. Kawtchhuan thlen chuan ding thapin Valupa Thanghluta chuan an awmna tur hmun theuh chu an sawi leh a, Khaile, naute u, kan thlang ri hnim kawn zawl maiah khuan ral ho te chu an awm tawh tih kan hriat kha. Keinin helaiah hian ruang chai che kan lo thlak khum ve thung dawn a ni. Pasal tha Vawmsata leh a hote chan hmun hmasa berah an awm ang a, Pasal tha Buala leh a hote helaiah hian an awm ve thung ang. Tin pasal tha vawm aia leh a hote chan hnung berah an awm ang a. Chan chhungah kan khung fel ta maw tia anni hian thal an thlah ang. Annin thal an thlah hma loh zawng tuman thal thlah lo tur a ni. Le, tunah kan awmna tur lam theuh pan nghal ang aw. Tumah zam hauh loh tur an tih chuan insem darh nghal sang sangin an awmna tur lam theuhah chuan ṭanhmun an siam nghal sap sap a. Tunah chuan a hun taka an mikhual huaisar te lo dawngsawng tur chuan an inpeih at tawh mai a. Nunna hlu tak, chak leh ropui vanga pek theih ni miah si lo chu engzat tak tih tawpin awm leh ang maw? Chu erawh zanlai bawhar a pau atanga rei lo te ah a chiang dawn a ni. Muangleiin an awm chho ve tan tawh dawn emaw an tih laiin boruak rit tak maiin a rawn tlak chil leh takah chuan Khawtlang chu an inkau thup reng a, tumah mut zai rel reng an awm lo. Eng pawh lo thleng se, an sahim dan tur ngaihtuahin rilru an seng rauh rauh hlawm a, an beidawng ru tlang tak zet a ni. Pi Kimi pawh a fanu neih chhun ral hneh zovi nen chuan eng pawh thleng palh thei a nih avangin an hmanraw neih ang ang te chu hmun khatah thun khawmin an vir buai zak zak a. Tun hmaa hun khirh leh lungchhiat thlak tuar tawh an nih miau avangin hriat lawk harsatna lo thleng turah chuan an him thei nan an inbuatsaih nasa hle a ni. Chutiang bawkin Laldar Khuma leh a mualkil upa te pawh an hma lawkah thihna inthla a zar dawn a ni tih chu thlasik anga khel lovin an chiang tawh miau mai a. Hlim taka titi sep chu an harsat tlang hle tawh a ni tih hriat tak hian Vaibel pak talh talh chungin an ngawi rauh rauh hlawm a. Engtikah nge kawt chhuah lamah chuan thawm a chhuah anga? Thawm a chhuah tikah hnehna chang zawkah an pasal tha te chu an tang angem tih te chu an ngaihtuahna lai lum luahtu a ni tlat tawh a ni. Upa Thangkula phei chu a inngaihtuah nasa zual hle mai a. An tun hma huna an khawsak dan te, Kaizawl lal Zathanga pasal tha ten rapthlak taka an rawt dan leh chen zui ngaihna awm lo khawpa an len lung khaw hlui an bei dan te chu ngaihtuah kaiin khatiang khawpa thil rapthlak lakah kha chuan khuanu hian zah ngai se tawng tawh lo hram ila tha tur a ti ru rauh rauh reng a. Hetiang hunah tak hian pasal tha te hlut zia leh pawimawh zia a lo lang leh zual thin. Aw, pasal tha tawna kha la dam ni se chu a thiante ho nen hian an han tang ho tak tak anga thla hi a muang leh zual tur. Han ti chhuak sapin midang erawh eng sawi lo chuan an ngawi thap a. Nakin deuhah chuan vaibel fawh kawk pah hian Upa Kuaia chuan, Nie, kan tawna nun tawi lutuk hi chu a pawi a ni. Ani kha la dam ni se chu Tunai hian kan pasal tha te tha pawh a chak leh zual tur. Pasal tha nghar kapa leh vawm aia te pawh an huaisen lo ve kan tihna lam ni lovin kan tawna te ang em han khing pha tur chuan an la nau deuh em mai a tih thu a ni a. Min peih lo san hma lutuk hi chu a pawi tak zet a ni. A lo ti ve bauh bauh a. A, eng pawh ni se, kan chan tawkah hian lungawi tum ila a tha ngai e. Liam tawh chu koh kir rual an nih tawh lo hi maw? Ani zawng muang leina chawl ta a nih kha. Min ngai lo em mai a. Engvang chuan nge kan han ngaih viau bik lem ang le? Tuna mite hi kan len lung tlang chhan tur chuan an tawk ren rawn hle a ni. Chil lem khalh khalh chung hian Upa Luaia chuan han ti tham deuh ṭiakin a ngaihtuahna erawh a kal thui hle a ni tih hai rual a ni lo. E, khuanu zarah eng em kan ti lo tur a ngai ang. Kan pasal tha te chuan hnehna an chan ngei ka ring e kei zawng. Khuanu pawh hian kan tawrh leh hi a phal hian ka ring tawh lo ve. Kan tawrhna zawng zawng te kha min theihnghilh sak hauh lo vang. Chuvangin ngaihngam in awm phawt mai ang u. Chutiang a thleng ta lo a nih leh enge sawi theih kan nei chuan ang le. Kan chunga lo thleng apiang chu lawm takin kan pawm mai a niang chu. Upa kawnga chuan han ti ve bal balin an ngawi zui ta thap a. Thawk lak halh pah hian Laldar Khuma chu han khuh kharin, Umm, engpawh ni se rawt a, cher bel kha han dawm thla leh la, han buaipui tawh khai. Eng ngaihtuahna khua pawh kuak lo hi. An tih zawih sap chuan rawta pawh tho tharin Rappui chungsanga cher bel chu an dawm thla leh ṭuih ṭuih a. Chutih lai mekin Suangpui pasal tha rual te pawh an chet chhuah hun nghakin an thu ther fur a. An hotuten an fuih phur thiam bawk a, an za zak reng tawh mai a. Thenkhat phei chuan an hmanrua chu an chul hauh hauh reng tawh mai a ni. E naute u, Kan hun tiam a thleng tep tawh nia. Tun atanga rei lo te ah len lungkhua chu a vawi hnih nan tih ramin a awm dawn a ni. He thil hi ngaihliam mai mai lo tur kan tih tawh kha. Tawngka lamah tlawmmaka vanzema thi an lo tih kha maw? Hnehna chang lova kan tlawm dawn ai chuan kir leh tur awm map lova ram thak mai tur. Lal awk liana pasal tha te kan ni ngai e. Ral hote kuta inpek hmingchhiat ai chuan thih chilh rap mai kha a tha ngai. Kan pasal tha chal chunga ram tui lei lo a siamtute an nih bakah kan thianpa Vuka nunna laksaktute an ni bawk a. Tin, kan Lalbawi Ralkaia pawh kha a awm ngei a rinawm a. Kha khan kan Lalpa meipek silai a tan bopui a nih kha. Heng len lungphiang sen te lak atang hian Lalpa meipek silai chu kan la let ngei tur a ni. An hotupa leng luta chuan han ti charh charhin an naute ho pawh an lo bu nghat nghat a. E naute u, thianpa leng luta sawi ang khan tumah zam loh tur a ni. Vawiin kan thil tih hi engtik lai pawhin hriat reng a ni tawh dawn a. Thangthar ten kan ropui zia thu hi hahipin an la sawi dawn a ni. Ngam lo chala chil hnawm pawi zia zawng phiangsen ho hi kan zirtir dawn a ni. Ral lak sum pawh in lak apiang kha chu in ta a ni nghal vek dawn kan tih tawh kha. Amah erawh chu Laldar Khuma ro te erawh Lal kutah kan hlan anga a bak zawng chu mihring a ni emaw, hmanrua a ni emaw, in kut zala in lak apiang kha chu in ta a ni mai. Chuvangin he inbeihna kal tlang hian dinhmun tha a inhlan kai thut theihna a awm tih theihnghilh hauh suh ula, thei tawp chhuang che u. Tiin Thangbawnga chuan a lo tui hnih ve bul bul a. Kan Zamana te pahnih chu an va rei ang reng ta vel e. Thut muan ara khuanna pawh a rei tawh khat ang reng viau a nia. Ni pahnih hi an huaisenin thil hi an duhtui phian mai a, uluk taka rawn bih an tum a nia nge. An rawn thlen tika che chhuak nghal thei turin inbuatsaih ila a tha ang e. Leng luta chuan han ti supin nia, rin ai tak chuan an tui phian a, an rawn lang thuai turah a ngai ang. Chuti vut vut a chet thei a ni dawn lo tih a chiang a. Anni lam pawh an lo fimkhur viau phei chuan an rawn let hmaah kan luhchilh pawh a ngai maithei. Hei, han chet chhuahna em tur chuan zan pawh a la rei lo hi maw? Duh tawkin rawn bih fiah se a tha ang. Valupa chuan a lo ti ve nang nang a. Chutiang bawkin Suangpui lamah pawh Lal Awkliana leh a upa te chu an pasal tha te chin ngaihchan pahin zupui an khawn tluk tluk a, an thawm pawh a tha hle a ni. Kan pasal tha te chu engtin tak awm tang maw? Hei, khuan chhuahsan atang pawhin ninga chuang zet a liam leh tawh a ni a. Tunah chuan lenlung khawdaiah an inkulh mek tawh ka ring a, a nih lo vek pawhin hnehna changa an rawn haw mek tawh ka ring e. Upa pakhat chuan han ti lar larin, Nia, hlawhtlinna changin an rawn haw ngei ang. Amaherawh chu chutih rualin an thawm thangva kan la hriat loh danah hian an thleng vel chauh pawh a ni thei e. Ni hnih thum vel han liam leh sela, Laldarkhuma ho ho hian an rawn kawi duah duah lovang tih pawh hriat va ni suh. Nui huk huk pah hian upa pakhat chuan a lo ti ve khar khar a. He, ngaihngam tak khan awm rawh un. Kan pasal tha te chuan in duh ang takin thil an rawn ti ngei ang. Tun tum zet chu kan pasal tha ten Laldarkhuma leh a chhungte an rawn kawi haw anih ngat zawngin keimah ngei hian a lu ka laksak dawn a ni. Hetiang taka min tibuaitu leh kan thla te laka thisen chhuahtu hi a dam sen ve reng tawh tur a ni lo. A hma daih tawh khan Ku Zathanga khan a lu lo laksak tawh ni se chu hetiang buaina hi kan tawng lo tur. Lalzakhupa chuan an ti ram hmuk a. A zu no tlak pup pah chuan Lal Awkliana chu han rum nghutin, E Zate, nga ngei lung ngaih ni, lo ngai reng rawh. Ka pasal tha te hian hnehna an chang ngei dawn a. Chumi tikah chuan i duh dan takin thil a thleng ang. Kei chuan eng dang ka duh lem lo. I duh leh len lung i awp zui anga, duh leh tlang lian lamah len lung mi leh sa te chu i kawi haw vek mai dawn a ni. Khati lam kha chu nangmah ngaihdan dan ni teh se. Kei chuan ka mei pek silai kha hmuh let leh ngei ka duh a ni mai a, an ti deuh khur khur a. A ran a ran a lo, an thaw lian hle tawh mai. An duhthusam ram letling thawk hi an chungah a thleng lovang tih sawi theih a ni hauh lo. Hun a han kal leh hlek a, tunah zet chuan zanlai ar pawh khuang ta. Ṭomir thlanawi lam pawh a phak tawkah a eng ṭang leh ulh tawh mai. Chutih laiin lenlung mihrang rual te pawh an awm hmun theuhah chuan inring takin an thu far a. Zanlai ara khuan takah phei chuan an hmanrua te hum nghet sauh sauhin thawm an ngaichang thap a. Lainatna tel hauh lova an khaw rawn phing chil tumtu te laka zah ngaihna lantir chu an tum lo hle a ni tih an khaw sazia ah chuan hai rual a ni lo. Zan dang ang bawkin chu thla chu a eng hle a. Rihnim kawn zawl kawng chho atanga kawt chhuah panna kawng pawh a lang chiang ut ut hle mai a. Boruak zangkhai taka hun hmang ni se chu a eng lawmin tualah naupang rual an ri nak nak ang a. Lungleng fal deuh te phei chu khawi khawiah emaw thuin ruah tham loh hla sain an zai lang lang ngei ang. Amaherawh chu an boruakin zir miau hek lo le. Lunglen lam thu reng ngaihtuah hman an ni lo. Engtikah nge chulai hmunah chuan lainatna tel hauh lova insamin mahni nun chhan nan leh khaw chhan nan mi engzat hian nge nun chan leh ang tih chu an ngaihtuahna lai lum luahtu a ni rih tlat mai a, lunglenga kur ngaihna a awm rih tlat lova ni. Chu zan thla eng hnuaiah chuan thlang lam chu han hawi thla vung vungin rawn che chhuak vat vat ula kan nih tur ang ang chu ni vat ila tha tur. In beisei ang thil hi a thleng dawn si lova le. Tih bul bul pah chuan Vawmsata chu an insiam tha sat sat a. Tumpanga leh Thanghleia pawhin an hmanrua chu hum nghet sauh sauhin. An bula rawl thar deuh te chu zam lo tur leh tal buai lo tur chuan an fuih ru ve sar sar reng a. Naute ho pawh inhum ruh sauh sauh pah chuan an lo bu ve nghat nghat mai. Zanlai ara khuan hnu fe ah pawh an mi chan te chu an la rawn chhuak hauh lo mai a. Mak an ti ruh ang reng hle tawh mai. Pa hmanhmawh ti takah vawm aia chu a awm hle hle thei leh ta tlat lo pek a. Thawk lak ham ham pah hian a che sek tawh mai a. A bula awm Vanroa chu han bek bawr sur surin, Kan zawng phiang sen ho mai mai chu le. Hetia tawi khawmuang vel lo hian rawn lang vat vat sel a ni tur. Mipa leh mipa chu kan insat sen ziai ziai mai tur a nia. Nge ni, keini lam hian kan tlak chilh law law zawk dawn em mawni? An ti bul bul a. An rawn lang tep tawh turah ngai ang, Kuvam. Muangmarin kan bei a niang chu. Vanroa chuan a lo ti ve sa sa a. Eng sawi zui ta lem lo chuan an ngawi zui leh ta vang vang a. Chutia hun rei tak anmahni beih tumtute an nghah hnu pawha an rawn lan mai tak lovah chuan lenlung val rual te ngaih chu a tha lo lek lek hial tawh mai a. An thu hriat hi an hre sual a niang, han ti ngawt dawn se. An chin rawn hretute lah an pasal tha te pahnih ngei an ni bawk si. Zanlai ara khuanna lah a rei tawh. Zing lam boruak a thaw tan lek lek zawk tawh hial a ni a. Sawi lo mah se mak an ti ru tlang hle tawh hlawm a ni. Zanlai ar khuan atang pawhin hun a liam fe leh ta. Tunah chuan zing lam boruak a thaw tan lek lek tawh a. Thla lah a far mai ang a tih tur khawpin a eng tang ulh mai. Rawn chhuah mai chu in tum bik lo hle mai maw? In duh chen chen nghak rawh u. Keini pawh in rawn chhuah hma loh zawng kan awm tlat dawn a ni. Tih rilruk rauh rauh pah a thlang lam a melh vung vung lai tak chuan Sedan kawn kawng chhova ral ho te rawn inzui chho nguah nguah chu thla eng hnuaiah chuan fiah takin Vawmsata chuan a hmu ta. Chu veleh han kiai deuh sukin, Khaile, kan hmel ho chuan rawn chho ta, an ti sup a. Tumpanga chu han bek bawr sar sarin, Tumpang, ral ho te chuan lo chho ta. Chhaka kan thiante ho kha han hrilh vat tawh. An tih sup chuan Tumpanga pawh hmanhmawh takin an thiante ho awmna lamah chuan fimkhur takin a kal nghal par par a. Reilote-ah Tumpanga chu rawn let lehin ṭan hmun a siam fel deuh chiah tih a, ral ho te pawhin an awmna chu an rawn thleng chawp chilh ve nghal a. Suangpui valte lahin an bul lawka len lung pasal ṭha ten ruang chaicheh an thlak khum a ni tih reng an hre si lo. Phur hmel fe hian an kal bu tlut tlut ringawt mai a. Vawmsata te ho pawhin ngawi rengin ral ho te chu an thlir kar a, an thahnem ang reng hle a ni tih pawh an chiang hle a ni. Chutiang bawkin Vawmsata te awmna chhaka awm Buala te ho pawhin ral ho te chu uluk takin an lo thlir ve khiau a. Lainatna tel hauh lova beih tum te kha an ni bawk a, i he lova han beih mawp mawp mai kha an chak a. Chutih rualin chan hnung bera awm Vawmaia te hoin thal an thlah hma a, thal lo thlah ngawt kha thil tih chi a ni si lo. Inseruh teuh chungin an thlir dauh dauh ringawt mai a ni. Engtikah nge khawchhung lam hnaih bera awm Vawmaia leh a hoten thal an thlah ang tia tumai pawhin a an ngaihthlak thap hnu tuibur hmuam da velah chuan chulai vel khawk rawih rawih khawp chuan Vawm aia trek kham phei ngainat awm loh zet mai chu a puak det a dur mai le. Vawm aia silai a puah rual chuan Suangpui pasal tha leng lut a chu tlu nghal thlawrin midang chu tre teng tung chung chuan an phili nasa tawh mai a. Chutih laiin thal fang leh fei a rawn thlawk chhuak fur fur mai bawk nen. Suangpui val a hmasa lama kal te chu an bawk nghal rawp rawp mai a. Hnuk thla chiah lo te chu mahni hming chhal chungin an inhrosa kuk kuk a, thenkhat an tre that that mai bawk. Rin lo taka beih an tawh takah chuan a lai taka kal pasal tha Thangbawnga chu han au that thatin, Tumah kha phili buai hlek suh u, rang takin bawk ula, phen tur awm apiang kha phenin bei let nghal rawh u. Tichuan thenkhat kha hnung lamah rawn tawlh let hlek ula, kan leh hual dawn a ni. Tunah rang takin che nghal ang. Tih tuar tuar pah chuan thlang lamah a tawlh let thla pur pur a. An hotupa ber chutia an au that that takah chuan Suangpui val hma lama awmte chuan vawm aia te ho chu theih ang angin an bei let ve ta a. Hnung lama awm erawh hnung lamah an let thla leh hul hul a. Suangpui valten an awmna zawn an rawn tawlh thleng tep tihah chuan Vawmsata chu han au thatin a silai chu an hmet puak ve dur a. Chu veleh midangte pawhin thal thlah ve nghal zawt zawtin Suangpui valte chu ṭe that that chungin an tlu phawk phawk mai a. Hrilh nawn ngai hauh lovin inbeihna chu ṭan a ni tih an chiang tlang hle awm e. Hnung lam aṭang pawha beih an tawh takah chuan ruang chaicheh thlak khum an ni tih Thangbawnga chuan a chiang ta. Naute u, thlang lamah tumah tawlh thla tawh suh u. Helaiah hian rang takin ṭan hmun siam ula kan bei let ang. Suangpui valte hi hetiang mai mai vanga zam mi kan ni lo ve. A tih that that lai tak chuan an bul lawk hlam hnih pawh tling lo kawngkam mai atang chuan silai rawn puak rual thawtin Suangpui val pahnih chu an hlawm nghal tawp a. Chutih rual deuh thaw chuan thal fang leh fei rawn dawk chhuak nghal zawt zawtin hnuk thla nghal chiah si lo hian Suangpui valte chu a phil nghal chat chat mai a. Suangpui valte tan chuan chet ngaihna a vang tak zet a, an au ruai ruai ringawt tawh mai. Thla lah a eng em em mai bawk si. An inbeihna lai vel tak chu thla chuan a en chiang hle mai si a. Suangpui valte tan chuan ṭan hmun rema han birukna tur a vang hle a ni. Inbeihna chu vanglai chho mek a, Suangpui lam pawhin theih ang angin lenlung valte chu an chhang let ve bawk a. Mahse an hmanraw thlawh chhuah chuan lenlung valte lakah pawi a la tawk rih lo a nih hmel. An reh dak mai. Chutia vaibel bank khat zuk chhung vel an inbeih hnu chuan Vawmsata chu han au deuh lovin, Khaile, keimahni leh kan lenlung tan aw, zam ngai lo lenlung val kan nih kha maw? Dimdawihna tel hauh lovin i han sam teng aw. Tih pah chuan a chempui nen ral ho awmna lamah chuan a duk chho nghal pur pur a. Kha rawh, keimah vawm hranga, hrang savawma ka lo kal e. Tih pah chuan ral ho a hmuh apiang mai chu a changel tum sah ta miah miah mai a. An hotupa ber chutia ral ho te awmna a pan chho takah chuan au hulh hulh chung chuan an tleh chho ve nghal huk a, an ri zui chawrh chawrh tawh mai. Vawmsata te hoin ral ho an rawn pawm chilh takah chuan Buala leh a hote pawh au hulh hulh chunga an awmna atang chuan zuang chhuak ve nghalin an ri zui chawrh chawrh a. An boruak chu a mai mai lo tak zet a ni. Chulai hmuna Vawmsata leh Buala te hovin ral hote an pawm chilh hnu rei vak lovah chuan Vawmaia te ho chuan au hulh hulh chung hian an rawn nawr thla ve mek a. An hotupa a huaisen bawk a. An thawm pawh a rawn tha halh halh hle a ni. Lenlungval ten kil thum atanga an han beih rawn takah chuan Suangpui valte tan chuan tan khawng reng ngaihna awm hek lo le. Tlawm thu la chak duh lo mah se an tlu hnem malh malh tawh hle a. An hotuten tlawm ai chuan tan ral raih mai tur an tih miau avangin hlau leh khur chung pawn beih fat fat a ngai tlat a ni. Pasal tha, khawngaihin min nun hram rawh. Sai hlak hlak chunga ti tu pa, a hnung chhawn fel chiah tih chuan dar uai hnawp khawp a sah tumin pakhat chuan a chem chu a rawn vai dawk nghal fua a. A hnung lama thil phe vuai a hmuh rual chuan Vawmsata chu kun hniam nghal vatin chu thil hmachhawn zawng chuan a lum sawn nghal a. A mi sah tum pa a lum sawn hman takah chuan chu pa pawh chuan a chem chu boruakah a vai thaw fur mai. Vawmsata pawh lumsawn hman lo se zawng, dar uai hnawpin leiah a ṭhingṭhi hnawk ngei ang. Eu, a va deuh ther ther ve. Tih sup pah a, chu pa melh kuau chung chuan rang lutukin a hnaih phei leh nghal zat a. Au that pah a chu pa in rawn sah a tum leh lai tak chuan Vawmsata chu lo kun hniam zavin kawng zawn velah a chem chuan vai dawk ve nghal zawk a. Chem hriam takin tisa a fuh no chak rual chuan Chu pa pawh chu a tlu nghal thlawrh mai. Chutah chil han chhak phurin a hmaia thisen kai hui fai puk pah chuan Buala te ho awmna lamah rang takin a phei leh nghal vat a. Chutia thathlah hauh lo leh dimdawina tel hauh lova an han inbeih ngat ngat takah chuan Suangpui pasaltha te chuan theihtawp chhuah mah se an naute ho ang thovin lenlung pasaltha te lakah chuan an tang zo ta ngang lo. An tlu zo ti tih ta. Mi sawm bawr vel an la awm ve hram hram ang tih chuan an val upa chuan, E khai, lenlung pasal tha teh u. Khawngaih zah ngai hram rawh u khai, kan tlawm ta e, kan tlawm tak zet a ni. Tiin ban phar meuh chuan tlawm thu a chhak ta a. Chutian val upa meuhin tlawm thu a chhak takah chuan val upa lengkhara chu han au lovin, E khai naute u, duh tawk tawh rawh u le. Tunah chuan ral hote chuan tlawm ta e. Mi tlawm tawh bei zui ngai lo hnam kan nih kha maw? An tih chuan lenlung val rual te pawhin an thil tih lai chu an tawp san ta rih a. Inbeihna an tawp meuh chuan thil engkim a nih tur ang a ni zo ta. Suangpui pasaltha te pahnih Lengluta leh Thangbawnga chu nunna nei tawh lo tih hriat tak hian thisen nen an mu kawi zui mai a. Kaizawl Lal fapa Zahranga pawh a beisei leh duh ang chu khawvelah a hmu leh tawh ngai dawn lo a ni tih tichiang turin nghawng chhum lek lek chuan a mu dang be mai. Chutiang bawkin Tlanglian Lal Zakupa fate pathum pawh engtik lai mah a len lungkhua te tana hnawksak leh ngai tawh lo turin an mu zawi ve hnak mai bawk a. Tunah zet chuan Suangpui khua te tan chuan beisei a tawp ta tih chu hai rual lovin a chiang kek kawk hle a. Lal Awkliana pawhin a mei pek silai chu a dam chhungin a hmu let leh tawh ngai dawn lo a ni tih a chiang ta. Pasal tha teh u, khawngaih a zah inngaih avangin kan lawm e. Heti chinah hian duh tawk teh ang u. Tunah chuan inthuhnuaiah kan awm ta. Suangpui val upa chuan han ti chuai raihin, Ani chuan naute u, an zah hian hruai hrang ula, ṭingmit nghal vek ang che u. Val upa Thanghluta chuan an ti lauh lauh a. Chu veleh, tlangval eng emaw zah chuan Suangpui mahni nun hluta inpe te chu an val upa ho chuan hruai hrangin an hnung khirh nghal mawlh mawlh a. Le, eng pawh ni se naute u, keini lam hi thi leh hliam kan awm leh awm loh in en fel lawk ang aw. Val upa leng kha ran an tih chuan an han in en fel nghal zar zar a. E, nunchan em kan awm lo nangin hliam erawh kan nei ve nual e. Hanga chuan an ti love a. E khai, chuti a nih chuan rang taka kan inzawn haw vat a ngai dawn a nih chu. Kan thian hliam tuar te kha thenkhat khan helamah hian rawn zawn phei hlawm ula. Val upa leng khara chuan han ti lehin tlangval ho pawh an che nghal sang sang a. An thian hliam tuar te chu hmun khatah dah khawmin thenkhat chuan an lo bawisawm nghal zung zung a. Umm, heti a nih chuan a rang lama ball pu enkawlna an mamawh nih hi. Tihian naute u, kan thian hliam tuar te hi thenkhatin khaw chhung kan luhpui nghal dawn anga lal inah kan inzawn lut mai dawn nia. Khaile, che nghal zung zung ang aw. Valupa leng kharan an tih leh takah chuan tlangval eng emaw zah chuan khaw chhung lamah an thian hliam tuar te chu an luhpui nghal nal nal a. Chutih laiin khaw chhung lamah pawh khawtlang mipui chu an thlabar tak zet a. Kawtchhuah lawka ral ho te leh an pasal tha te inbeithawm chuan a awm hle hle tir thei mawlh lo. Tu zawkin nge hnehna chang ang tih mawlh chu an ngaihtuahna luahtu a ni a. Ral ho te lakah hian an pasal tha te hi tlawm ta se, tun atanga rei lo te ah ral ho chuan lainatna tel hauh lovin min rawn phing chil anga tun hma an hun tawn ngai bawk ah khan an let leh dawn a ni tih te chu an ngaihtuah kai lo thei lova. An beidawng ru tak zet a ni. Lal leh upa te chin ngaichanga an indawm kun thap lai chuan luhkapui chu rawn ri rak rakin, Lalpa, kan rawn lut dawn e. Tih thawm rawn chhuakah chuan Laldar Khuma chu tho tharin kawngkapui tlengrel chu an nawr tawlh nghal rawk rawk a. A rin loh tak maia tlangval ten an thian hliam te an rawn zawn luh takah chuan theih ang angin an lo buaipui nghal mawp mawp a. Tlangau Rawta chu lal chuan ball pu ko turin a tir a. Rawta pawh rang takin ball pu ko tur chuan a kal nghal vawk vawk a. Karlova ball pu leh Rawta chu rawn inzui lut khat khatin ball pu chuan hliam tuar te chu a buaipui nghal sawk sawk a. Tlangval te pawh an chin lal leh upa te an hrilh zawh chuan an thiante awmna lamah an tlan let leh nghal par par a. Khaile, naute u, hei kar lovah khua pawh var tawh mai hmel a, kan heti takah chuan kan ral te pawh ni mah se, heng ruang zozai te hi tha taka kan seng hawi a nih loh chuan nakin kan tan a tha lo hle dawn a. Chuvangin an lu te kan lak zawh tikah hmun remchang laiah hian khur laiin an ruang hi kan phum ang a, an hmanrua te erawh a bo a bang awm lovin kan khawm vek dawn nia. Le. Tunah che nghal sang sang ang aw. Val upain an tih leh takah chuan che nghal sang sangin an ral thah lu te chu an laksak ta nghauh nghauh a. An zawh chuan hmun hniah khur lian ang reng tak chauhin ruang chu an phum ta a. Khawdai maia inbei an ni bawk a. Vaibel zuk te siam pahin kawtchhuah lungdawhah chuan mawng te an han hung leh te te a. Eng emaw chen an chawlh hnu chuan Val upa te pahnihin Vawmsata chu bawhhla chham tura an tih sek sek takah chuan amah Vawmsata tan pawh han hnial fithlak thak ngaihna awm hek lo le. A silai chu han hawlh rak rakin a ral tha lu rap bet chung chuan bawhhla chu an chham fan ta raih raih a. A silai chu han kap puak durin midangte pawhin au hulh hulh chung chuan an lo lawn ve ul ul a. Chutia chhum lo chat lova tlang an thawm tluk tluk takah chuan khawfing chatin kawl a rawn eng ta. Kar lova khaw chhung atang chuan thawm rawn ri hulh hulhin an pasal tha te nen chuan an intawng ta. Thihna ruam atanga dam taka chhuakah hnehna hla ropui chham chunga an vang khaw thawmtu an pasal tha rual te chu an chhuang tak zet a ni. Nula te lahin an lawmpa te chu duhsakna nen arke ziak ban chungin An dang an lo hnawn ve mawlh mawlh a. Vawmsata erawh zu in ngai hek lo le. A dan pangai tein hrawk bawk kal rulh rulh khawp chuan tuisik a lem leh khulh khulh a. An boruak tawn mekah chuan sawi ngaihna awm lo khawpin an hlim tak zet a ni. Mipui ri hulh hulh karah chuan Upa Thangkula chuan a kut phar chhuakin, Khaile, eng pawh ni se tun atan chuan khawchhung lamah lut phawt mai ang u aw. Tun tum zet zawng kan hnehna chan hi a ropui em mai a, ral lu te pawh kan hrang lam ngei dawn a ni. An tih loh loh chuan mipui chu lawmin an lo au hluah hluah mai. Tichuan mahni nun hluta inpe, Suangpui val an man te nen ri hulh hulh chungin khawchhung lam panin an inzui kawi ta duah duah a. Laltual an thlen phei chuan mipui chu Laltualah an tlim hmur a, an ri hulh hulh mai. Anmahni rawn beitu, an pasal tha ten an rawn man ho te chu melh hrek hrekin, I he lova chil mai chu an chak a ni tih an khawsa ziaah chuan hai rual a ni lo. Nakin deuhah chuan Laldarkhuma chuan thil awmzia te han sawiin, an ral lu te pawh hrang lam tur a nih thu te chu an sawi dap dap a. Tul leh pawimawh dang dang a sawi zawh chuan An mi man te erawh ni tlak hma a an chin tur a chian dawn chauh thu chuan a thusawi hmawr chu a bawk ta a ni. Lalin thu a sawi zawh chuan mipui chu mahni in lam thevah an darh sang sang a. An ral lu te pawh tuk thuan ei kham a hrang lam tur a nih avangin tlangval thenkhat chuan pumah an dah ta rih a. Hun leh ni a liam a, Tunah meuh chuan boruak pawh a muang siai siai ta hle mai. Suangpui hote nena an inbeihna pawh a rei leh tawh hle a. Thla tamin dan leh tawhin an ral lukhai te pawh tunah a filh vek tawh a. An mi man zawng zawng te pawh nakin kan tana buaina min thlentu mai an ni leh ang e. Zahngaihna kan lantir hi keini tana ṭahna min thlentu a ṭang leh ṭhin. Lal leh upa ten an tih tlat avangin an dah tha hlawm ta a ni. An innghahna ber lo lam hna pawh tunah zet chuan a rah an seng zo deuh vek tawh a. Kumin zet chu an tlai ang aiin buh balah an hniang hnar hle a, khawtlang pawh an lawm hle a ni. Pawl tlak thla a ni a, sikpui boruak a thaw leh ta tih tichiang turin Dai vela tlai zawng te chu an par vul chik chek hlawm a. Lungleng mite tan chuan ngawi reng a kurpui diam diamna khawpa hun duhawm leh mawi a ni leh tawh a ni. Laldarkhuma leh a mualkil upa te chu an khupa diar suih chungin meilum an hnung puak ar ar a. Laldarkhuma chuan a thuro chhiah pawimawh tak chu ti hian a sawi ta a, Ka upa te u, Hei, eng pawh ni se kei chu ka kum bih te a lo tam chhoh ve zel takah chuan he ka thu hi min hriatpui turin ka duh cheu a ni. Engtikah emaw chuan min thlahtute kiangah muang leiin ka la chawl ve ngei ang a. A nih loh vek pawhin rorel tlak lo hial khawpin ka la awm mai thei e. Chumi hun a lo thlen tikah chuan ka lal thutthleng luah ka aia rorelna fawng chelh tur hian ka fapa Rothangpuia ka duh a. Tin, engtikah emaw? A nau dar tawna pawh hian tlang hran changin ro a la rel ngei dawn bawk a. Chutih hunah chuan nangni hi in pawimawh hle reng a ni. A hma kan lo sawi tawh ang khan thlasik vawikhat a ral leh furpui a thlen leh hma ngeiin Upa Thangkula pawh Kaizawl tlang thut tura a inbuatsaih tan hi ka duh tawh a ni. Heng ka thil sawi zawng zawng hi uluk takin min vawnsak khiau dawn nia. Han ti charh charhin upate chu vai bel pak talh talh chungin an lo bu nghat nghat mai. Dan rual lovin tlang karah tur ni vawi tam a her liam leh meuh chuan pawl tlak thla pawh a her liam leh dawn ta ruai mai. Chutih laiin Vawmsata pawh len tlang lama a palai tirte hlawhtling taka an rawn haw takah chuan Pawl kut thla de tira mo nei mai tur chuan an inbuatsaih nasa hle mai a. Theih ang angin sarep pawh an intuak ngat ngat a. Vawmaia te ho phei chu mo neitu tur ber ai pawhin an phur emaw tih tur a ni a. Kawng engkimah an vir buai zak zak reng mai. Khawtlang pawh an pasal tha ching kim berin hun rei lo te ah lentlang nula hmel tha chhungpui nu atan a lawi lut dawn tih an hriat chuan an phur tlang hle a. Khawtlangin an inbuatsaih mup mup a ni ber e. Chutiang bawkin Laldarkhuma leh Upa Thangkula pawhin an pasal tha Vawmsata nupui man tur tumsak chu an inhuam zek zawk hle a. Amah Vawmsata bulah pawh an sawi hial reng a ni. Hun a han kal leh hlek chuan Vawmsata nupui neih ni tur pawh a her chhuak ta reng mai. Chumi ni chuan khawtlang chu mikhual hmuakin an khawsa nileng thak a. Chawhnu lam a nih chuan kawtchhuah lamah tleh phei hul hulin an mikhualte hmuak chuan ring an lo fan iak iak tawh mai. Chutia eng emaw chen kawtchhuah an awm hnu chuan zanriah chhum hun hma deuhin lentlang lam unaute chu kawtchhuah lam panin an rawn inzui kawi ta duah duah mai le. Hrangvunga te thian ho chuan Darthangpui chu rawn chhawm chhovin an ri lung lung mai. Kawtchhuan rawn thlen chuan Darthangpui hmel chiang taka an han hmu zet zawng. Hmuh thiang lo hmu ang hrimin an phawk hra hlawm a. Nulian an tiin hmel tha an ti tak zet a ni. Inlawmna thawm karah nula ten tuisik leh zufang an lo sem zar zar bawk a, an hlim tlang hle mai. Vawmsat atana pawh ngawih ngulna hun ni hek lo le. A thiante ho bulah chuan tap deuh hrut hrutin meng bial pup pup chung chuan a kiai suk suk reng mai. Eng emaw chen kawt chhuah a an inlawm hnu chuan Muangmarin khawchhung lam pan chuan an inzui kawi ta duah duah a. An pasal tha chingkim nupui neih hun tura an inbuatsaihna ni chu a kin ta. Chumi ni chuan Vawmsata te tualah har an khuk mup mup a, khawtlang mipui chu a rikin an ri hulh hulh mai a. Tlai lam anih chuan khawtlangin ruai an kil mup mup a, hemi ni zet hi chuan Laldarkhuma te chhungkua pawh an hlim hle a ni. Ni hnih khat an liam leh chuan an mual kil te pawhin an hawsan leh ta a. Hrangvunga te ho pawh rei cham lovin lentlang ho rual chuan an haw ve nghal a. An buaina leh harsatna siam thin tute zawng zawng lakah an fihlim tawh bawk a. Tunah chuan lenlung khawtlang chu an muang siai siai hle tawh a. Khawtlang pawhin par a chhuang mek zel a ni. Tunah zet chuan chapo te chapona tlang chu rawt hniamin a awm a. Dikna, rinawmna leh chhel taka tuar fat fat tute dinchanna hun a thleng ve ta. Vaibel pak talh talh chung chuan han khuh kharh kharhin, Umm, tunah zet chuan khuanun kan tan hun a hawng ve ta a nia nge Lalpa? Tawngka lama an lo sawi thin. Zangkhua pawn bungbut hun a nei ngai e an lo tih chu a thleng dik ta a nia nge? Tunah chuan kan rethei harsat mang anna te chu hnung chhawnin muang leiin kan khawsa ve tan ta. Harsat buaina karah pawh chhel taka bei fat fat tute chuan lungngaih mittui nen hun hmang thin mah se, a tawp a tawpah zawng lawmna mittuiin an hringnun a hmuak leh nge nge thin. Vawmsata chuan han tipui thu ve khukin Lal leh upa te pawh an lo bu nghat nghat a. Aw le, tikhan Pasaltha Vawmsata chu hma kan hlen leh ta der mai a. Pasaltha Vawmsata kan chhiar chhung zawnga dawh thei taka tihsual leh lamsual chhiar sual te pawh. Min ngaihthlak saktute in zavaia chungah lawmthu kan sawi a. Tichuan, thawnthu dang MS Hrawte ziak nen tho hian lo kir leh nghal vat kan tum anga thahnem ngai takin min lo ngaihthlak sak leh zel tur leh share lam te min lo tihsak zel turin in khawngaihna kan ngen chhunzawm leh a. Tin, a share tam ber kha group lamah share na kha tih lan leh tur kan tih kha. Kan share na kha screenshot in group ah kan post dawn a nia kan tih kha kan hre reng dawn nia.